like I'm alone here. In thim deuh rui mai pakhat hi zan light eng deuh ruai nuaia chuan alo lang theia he ina hian nu pakhat chuan naw hi avei meka heti engemaw chen naw avei nu hian chu nu chuan note chu anei ta ni chu nu note chu ti lui na hmang hian tuimani hian alo chu saka note nu la chuan trap chungin note chu pelet tur chuan alo nge na chutia note nu le note lak sak tu anin hnial boi bap bap lai chuan silai chu aron puak top maya chu vele thom chu are ngal tlok tlok maya ni he thon thu bul in tran na hian zo na tam taka siama chu zo na tam tak chu he thon thu kal chho zel hian aron ti chiang chho do na ni asin chu kumsom li nuwa chuan ron in thlakin nu patuak thar sara le alex te chu ron langin anni nu pa hian fa panau sen liama chu nei boka khopui boruak ni hul hul le ko sak na sang lu tuk chu tlan chiat sanin thingtlang countryside muna chuan nun thara bultran le tur chuan an ron pem lu ta hian in lu thar tur hi a thon thu in tran tira zan thim deuh takara in lo lam kha ania alexa chuan an in thar tur chu tha ti in la lu chi alo ma sela nuam chu ati ngal hle ni anupui sarai ve thung chuan ngai that zan lo na deuh hi anei thunga chuanin le thar chu alianin azau em maya chuti rualin aman la chu atlom em loi sia chu chuan sarai ngai chu ati tha thei lawani sarai ngai that lo na ti chiang turin real estate zen sindi chuan zep nei hau lovin kumsomli kal ta chung khan tu man he in hi an lei du lo thu le history du om lo tak mai alo om to wanga mi in an it lo thu chu a hril mau maya nula no pang tak anai chuan apa chu silaya kap hlumin a fano sen po chu ti hlumin ama le ma nge po chu ain ti hlum zui tak thu chu a hrila he in leituma lo hel tu mitam tak ta chuan he ina cheng thin te chunga thil thleng rap thlak tak mai chu an hria chen nu chuan chutiang chiat to na ra thlak tak thlen to na ina chen chu tu ma nan chak lovani sarai mela lungai na lo langa mu chuan sindi chuan an du ni chuan chu in chu an lei lo thei thu le mundang po an en thei tho thu chu hrila MAHSE sarai chuan hun kal tuin ati boi lo thu le an hmalam hun tur a thlir jok thu chu lo hrilin chuta zet chuan an pa lek support chu alom hle maya paper work a ti fel ngai zong zong te an ti fel nu chuan official takin chu in chu an ta ni an in thar tur chu chei hnum tha in room chung te chu an en kuala heti in chung an fan kuala hian sarai hian room pakhat kong khar chu honan tuma MAHSE chu kong khar chu a hong thei hau lova a pasala alexa chu pui tura ti in engmo chen an be nu chuan chu kong khar chu an hong thei ta hlau maya chu room chung an han luwa an han en kol chuan mak chu an ti hle maya chu room chu mi parum hi ni in an soidan khan vanu chau an nei ni khan an hresia mak chun ti ni chutia chu rooma sarai te nu pa an omdun lai chuan mi pakhat Chrisa an then om nai vai mi turin ti hi arong kala present te chu rom pe in lo ti tlang nel chu alo tum ve a MAHSE sarai melan mu chuan a mela chuan makti na hlir chu a khatani ti anni nu pa po chuan an hei hau lo sarai te nu pa po chuan Chrisom dan chu makan ti in chutia engmo chen anin kom tlan nu chuan Chris po chuan Alexa te nu pa chu a chu asan ve ta ni Chrisan sarai mela muwa makati tluk zetin sarai te nu pa po chuan an then om pa chu mak chu an lo ti ve hle ni chhun lama in rem fel renga an boi tu na wang chuan zana ron thlen ta ka chuan an chau dun hle maya an fa pa liama po chu ama room tura mutir bik lovin an bedroom a chuan an mutlanga chutia tui taka amu hi lai chu wardrobe rit tak mai nung lampang atanga no pang nui thom chuan sarai chu ati har zok maya chu thil chuan ati hlavin fin fiak ngai tum chuan a khum atang chuan a thawa MAHSE chu wardrobe chu mani to ka hanti son mai thei alo ni tlat lo sarai chu mule tamai lo chuan real estate zen sindi in hei in nei tu masa te thinarap thlak tak thala ka pek chu
a en kuala chutia thalak hlui uluk taka a en kual hnu chuan sarai chuan anai nen chuan in anna riau nei chuan a in hret atlat maya MAHSE a chan tur ang chu eng thil ma chu a hret hiam bik chuang lova atu kualo var chuan Alexa chu na zong tur chuan a chuaka Alexa hi ran doctor ani wangin chuan omna hmuna chuan ran enkol turte a chu bei sei ani chutia chu ma chuan sarai chuan wardrobe lian pui mai chu da son pui tur chuan atia MAHSE Alexa chuan alen tham ema wangin midang puina an ma mo tur thu chu alo hrila sarai chuan an fapa liamarum tur chu lo chei tha in a khum tur le a bung ruwa vel chu alo rem fela a fapa room tura tuk verte chu perekhian alo inkil vek maya sarai chuan han phoi mai chu tuma MAHSE a inkil nge ema wang chuan a phoi theilawa drawer pakhata hian ribbon pakhat anain a man thin chu lo omin tuta nge ni ti po ngai tua lem lo chuan sarai chuan a sam ton na tan chuan a manga hemini hian a fapa liama hi a tlei lo hle meya nutia te chu han pek tum thin MAHSE liama hian a hne du reng reng lo maya chutia fapa in a tra khum tak chiam chiama chuan sarai po chu bedon na chuan ron tuamin a ril ru te chu a ha hle maya sarai hian postpartum depression an ti mai nau nei zo nuwa nutam takin an nei thin ang chu anei vetlat mai boka hetianga ho te reng reng hian zan mut an har satin an thil eya tui lova an fa te ngei po chu mangai vewe ti lo chuan enkol dana hian an buai du fo maya sarai po hian hetiang zong zong hi anei kim vekani engmo chang phei chuan liama chu a fatak takani lo te chu an ring le deuh thut thut thina hetianga ril rumak tak taka puchang hian sarai hian rubber band chu akuta chuan bunin angai tu na mai mai ni ti in ain per sok sok thina ni zankhat chu sarai hian afapa liama chu ti mutumin na poma heti lai hian tukvera hian meichia ti hret tak mai MAHSE tunge ni ti por hret lo chu a muzok maya athil mu hlau le phuna salu tuk chuan afapa liama chu a thlau deuh ti tia MAHSE la ya in so ma chuan sarai chuan afapa chu a pom het le man hramani atuk le lama chuan a ma a nopang ori alo hriat to na wardrobe phena tang bok chuan nopang ori chu hrele in wardrobe le abul vel chu an en kuala chuti lai chuan thau hian aron bo thu maya chuti em vei bui lai chuan thaula chu mutur ommi lovin an bo le vek maya angai na chu hrelavin chu thil chuan ati hlau hle ni sarai chuan an then ompa Krista chu ama pui tura va somin an ina chuan rong kala sarai chuan in nei tu masa te chunga thil thleng chu lo zotin a thil mu le hriat te chu a hril boka Krista chuan a hril du lo nge a hril hre zok ni don ni eng thil ma sui lo chuan an in chu a chua sana he thil hian sarai anxiety le depression chu ati zual hle maya rum khat chu sarai hian inati failai hian anai kor hlui hi a mu chuak nol maya makdeu main sarai hian anai bung ro hlui te chu angai na in chu korpo chu nalati in hak chak tlat na chu anei le tlat maya rum khat po liamanen inan omdun la hian an omna chung room lama chuan thom dang lam tak mai hi hre in sarai chuan in chung chu a han en kula MAHSE thil ma chu mu tur alo ommi lovani rum dang le apo liamanen inan omdun lai bok hian sarai hian anung lampanga chuan toimoni omtlata hre in ava hoi phei chu anai pa robata mithi to thla ngei me chu ava muwa hetia chiang zoka ena tumlai hian khum hnoi lampanga tang chuan a ke chu eng thilemoni hian alo pot thut maya chutian tho chhuale hnu chuan a thil mu kha mu tur alo omle to mi lovani sarai chuan afapa liama tabri chu hre in man mo tak chuan afapa omna lampang chu apan nga la liama chu tlema maya alo in ro lo chawa tlemin han tlai deuh se chu mei chuan alo kang man don ti chu a chiang reng mai sarai chuan anin nei thalak tele liama toiste chu abawani ti chu a hrele zela Alexa po chuan anu pui chuan hun har sa takato kani ti chu a hrethiama chuti rolin chhun lama chuan a buai em boxia a om pui man meu lovani nikhat chu sarai chuan wardrobe lian pui mai chung chu hongin chuta chuan chung khat pa ber robata hrei pui ni om tak hi a mu chuaka he thil mu chu hian ngai that lo na tam tak chu a siam bela
phak ang tok chuan police hoin report an ziana te chu an en le ta MAHSE la hreipui lampang soilan na pakhat ma a hmumi lova sarai chuan an than ompa Chris abok chu thil chu azot le tange nge a Chris apo chuan thil chu zepreng chi ani lo ti hre in sarai chu hetiang hian thil thlen dan chu hrila thalaka lo lang anai hi robata nu pui ni lovin a fanu niya robata nu pui hi chu an fapa an ruwa pian rualin aboral ta ni magdo main robata chuan angai tu na chu a hlo nge ni don ni a fanu anai chu pong sualin fa pathum lai me chu nei puin chung jinga pahni chu robata hian ati hluma anai ril runa le hre oma ti lutuk chuan robata hi ti hlumin ama po chu ain ti hlum tak thu chu sarai chu hrila chutianga manifa te ngei chunga thil thalo tak mai robata na ti thei chu sarai chuan makati in a hre thiam thei lo hialani sarai chuan Andrew chungchang chu zot le in police report a khan Andrew chungchang eng thil ma an tarlan lo thu chu Chris chu zot le a MAHSE Chris chuan chan chun zom to lo chuan an in chu a chu san le ta ni chana fam kim sarain ala hret lo wang chuan zan hok a in ril ruha na chuan ala tlak buak na sa zoka sarai chuan Andrew chungchang chu hret chu ngai tum chuan thei top chu chua an in leina real estate agent Cindy chu awa mule ta top maya Cindy chuan thudik tak chu lo hrilin Chris chu Andrew ani thu chu alo hrila Andrew chuan a hming thlakin hun rei tak chung akal bowa kumtam lutuk lo liam ta khan Chris chu lo let le in ain bet bet le tak thu chu alo hrila Chris khan atir phata tang khan a farnu anai chunga thil thleng kha sarain zot thin MAHSE a soi chak lo hle ti kha kan hre thiam ome anpa robata chuan a farnu anai chok ni lovin ama Chris angai po chu alo pong sual thina chu chuan sirdam theilo Chris ril ruwa hian a siam bokani Chris hian an in hlui chu thatak chuan avon chun zoma khatianga Alexa le sarai te nu pa in an ron leita ka khan magdeu main aron po ngal em maya Cindy ne na tanga a hriat do chi rang rang te a hriat nu chuan sarai chuan an in lampang chu apan le ta ni nikhat chu sarai chuan afapa liama omlai chuan thilrim na tak mai lo om chu hre in sarai chuan thuthleng hnoi vel chun ena chuta diaper rim chejet mai hi alo oma chutia lak chu nu lok chuan chu diaper chu abole ta dei maya alan danin robata na tha tak anai fa te thlarang anron che ani mai thei ani emizan hian sarai chuan liama chu cho pe kan tuma bong huten la chu magdeu main chumi chunga chuan thil lung hi an lo om noi maya sarai chuan ten takin tui khoina chuan a lei botaringot mayani Alexa le sarai karbo ruak po chu a thalo hle maya Alexa chuan anu puin depression ani dan tele khopui atanga thingtlanga in son chuan anot na chu ati zual hle ni te chuan hria a music box ngai nat em mai alo chiani ti mu chuan sarai chu aril ru na hle maya anot na wang chuan thil engkim mai chu ala serious in ala vung em maya malle ngai sakani lo riau te chuan ain hretlat maya zan khat sarai in liama in chunglama apom chho lai hian robatan anai alo bo lai hi awa mutamaya liama chu chuata chuan da in sarai chu kalphaya liama chu mor taka chuan alo da boxia alo tlaman trepa apa Alexa chuan aron pom mana Alexa chuan anu pui sarai chu a to tak tak ni te chuan angai man hialani hei in thara an omtir phata tang khan sarai hian that lampang ain ril rulama harsat na chu ani zual deu maya engthil hinge tak niya engthil hinge angai tuana mai ti po chu thler rang hlei theilo khopin aril ru chu a boi nuai ani ber mai Alexa po chuan anu pui chu a thalo hle ni ti hriat mai pialama an fapa liama chu a thla thlam hle ni ti po hre theya chu chuan angai tuana ati boi ve hle ni sarain bong hute pe lai te kha lo mu ve in liama chu ril drama da tumani te chu aring dawa chutianga Alexan thila soila chuan sarai chu thin rimin athalak lui po thler te churum phorin Alexan hena chuan ama chu a music box ti chetu te chu ani theiam ti te chuan a zota anu puin chutianga a thil ti chetu anga an pu tamai te chu Alexa chuan a hre thiam lovin angai na chu a hre lo hle maya Alexa chuan anu doctor psychiatrist chu ko mai chu ril ru ka treatment la le tur chuan an tia
MAHSE sarai la chuan alo du lo na samaya chuti chung chuan Alexa chuan psychiatrist doctor chu a ko sak ta thawa chuti psychiatrist in sarai komta ka chuan sarai chuan a fapa lema chu nui na fa a hmangai ang tak takin a hmangai theilo thu le engmo chang phei chuan a fa ni rin lo thu thleng chuan a hril fai ta veka psychiatrist pa chuan chung thil zong chu postpartum depression ane wanga thil mai mai ani thu le lau lo tur chuan atia doctor chuan nau nu te pelai mani se adam doi chu eile to mai tur chuan atia sarai chuan a that thu le dam doi ei angai lo thu chu doctor chu hrila liama po chu a fapa ang tak taka a en to tur thu te chu asoya chutian doctor a ho nu chuan an then ompa Chris a chu ron leng lutin sarai chuan ano panlai chan chin te chu alo hrila Chris po chuan anno panlai chan chin te chu han ngai tu le tin Chris po chuan anno panlai chan chin te chu lo hril ve in a unau nu anai chu a hmangai thu le a pa in an chunga thil thalo tak mai a ti thin lai po khan a farnu chu puya du ngoi ngoya MAHSE ala no pan deuh thu te chu sarai chu an hril ve a Chris chuan anai fa te chungchang te chu sei chuakin sarai po chuan wardrobe phe na tanga no pang ori a hriat thin te chu a hril boka MAHSE Chris chuan mala chun zom to lo tur le thil engkim mai hi ani da ang anga omtir mai hi a that jok thu te chu alo hril ve a sarai chuan a chunga thil thleng engkim mai chu aril ro lampang ai ma chuan an che na in le thla lampang wanga thil thleng ni chuan anga ya an thil bo le thin te a music box lo cheringot te thil mak pui mu te chu hei ina thil thleng du om lo tak thleng to wanga ron om ni chuan angai nget bur to mai ani apasal mu lai chuan pa ngai tak chuan om tumin adam doi po chu ei om tak chuan a oma MAHSE ani na taka chuan adam doi ei tur chu alo pai dai zel hi alo nia zankat an chung ku a bat ta pai bul lai chuan Alexa chu man mo thil thuwa chua angai ta tlat maya Alexa chuan sarai le afapa chu an pahni chawa om tir chu a hre hle maya MAHSE sarai la chuan dam doi ai that thu le ngai tu om ani lo thu chu alo hrila chutian pa chuan hu chuan sarai le liama chu ba ta pa chuan an lo oma sarai chu lo mu thu in afapa trapria chuan a hara MAHSE fapa chu mu tu reng alo om to tlat lo sarai chu in nei tu pa tharau ropa ta chuan ba ta pa chuan nim phum tumin aron bei buaya sarai chuan a thei top chu in alo bei le ta a hne thei hramani liama po chu tui hakin alo thi man thela MAHSE sarai chuan a chan chu man hramani man mo takin sarai chuan liama chu pomin an bedroom lama chuan a chawa heti lai hian room dang atanga ana I rap om taka auri chu ri a heti hoi kwal hian robatan an lampang aron pan mek lai chu awa mu boka man mo tak chuan sarai chuan room kong khar chun khara engmo chen nuwa chuan thom po chu a re vele mai boka room hnoi lampang atang chuan Alexa chuan sarai churan awa sarai chu man mo tak chuan chukthla in Alexa chu azuk zonga MAHSE Alexa chu mo tu reng alo om lo man mo tak chuan tlan chho le in afapa liama chu note bo ma chuan alo om to tlat lo wardrobe nung kong khar in hongai reng lo chu lo in hongin chu ta chuan alut phaya liama trapri po chu room atang chuan aron chuaka chutia chu room chung awawa lu chuan athil bo zong po kha chu room ma chuan alo om vek maya no pang pahni hian afapa liama chu an lo poma chung no pang pahni te chu ana in achan tak afa te kha an lo nia sarai chuan chung no pang hne na chuan afapa chu pelet tur chuan an nge na MAHSE chung no pang pahni te chuan sarai hne na chuan afapa chu angai sak lo thu le an ni point an mu fo thu chu an lo hrila MAHSE sarai chuan khongai taka pelet tur chuan an nge na heti lai hian no pang pakhat jok chuan rei pui churn la chukin liama chu ron che tum tamaya heta hian sarai chuan makdeuh main liama mangai na chu aron nei thar thut maya ama a ala nei ngai hau lo afapa mangai na le khongai na chu aril ruwa chuan rong khatin afapa chu akwa ngal ngoi maya heti lai hian no pang pahni ama lok puwa amu reng takha mu tur ommi lovin an bo le vek towa ani na taka chuan khang thil zong kha atak taka thil thleng ni lovin sarai ngai tu na
atak nia ngai te an nia an chen nei na thil thleng rap thlak tak chu a suang tu na zel dinin thil thalo pui pui lo thleng ang chuan a hmuta thina lo ni khang thil bo zong zong te po kha wardrobe nung kong khar kha lo mu chuakin ama hian alo wada thin hi alo ni ya khang thla le ram hoi te zong zong po kha angai tu na thil thleng vek alo ni a topa chuan anat na depression po chu ne in afapa liama po chu thinlung takin a hmangai le theita ni atuk jing khuaron war chuan sarai chuan apasan hne na chuan engkim a that vek to thu chu alo hrila Alexa po chuan sarai mela ha damna le hlim mel an hmu le ta ka chuan ani po chu a tho chu aveng huaya kumthum aliam le hnu chuan liama po chu alo lian to in chung ko hlim takan ni ti chu ai ruala ni lo sarai chuan liama naw tur chu pai le mek to in sarai mela chuan liama nei truma postpartum depression anei kha alo thleng le mayang ti hlo na chu alo lang chuak thaya engthil tak chu thleng zelang mo atop ta